ka chak lama tanga thom lo chuak awang chuan ka ding chata ka han hoi chho chu an sazuk ki bung soi nge mai chuan min lo thlir vung vung maya ka na chang reng reng ka shelo ti ila tum na po ka nei mi lo ani ber ngoi ringin ka thli renga amit churam samit ni pon ka shelo thu nei mel zeta min hnuai en ni mai hian ka hria chuta mi siai zuka mit khap kar lekin alo bo dai maya minute khat ayari chu ani kher lo mai thei kanin en chung kha ma se ama jok chuan mi ai kai tlat ni in ka hria heti ringot zong adik don lo tlat keima hi ka chiang lo zo to aniang ti in kalson mai ka tuma ma se ka mit vai mai mai nge atak chian turin a hnu ma en tur chuan ka chhota a ke hniak zong alo om na meu mai ramril lampanin a hnu chu ka chhuita a ma se khuwa tlai to sia naktuk lama thathara chunzom chi ani hi ti in a hnu chu ka chui le ta zoka mak ka tinge mai a hnu chuan ka kalna hnu te alo kal chila min zui char char ni om takin kan buk thlen hma mual dung thlengin ka chui le tani buk ka thlen chuan khuwa po athim thet thet to a thian te po an lo thleng kim thap to boka umoya le thian pasiama chuan ngau pakhat ve ve an lo kap ni in an lo puah meka ka pui ve nga sok soka kan puah zo chuan thianga te pon rong bol an lo pe fel to a sakhi sarep me in puar takin chaw kan eya mei pui hnung puakin zial kan zu a chhun lama kan va na chan chin te kan soi tlanga tu ma sajuk nu mathar mu an om tak lawa chuan ka mu dan ka thil ton te soi tel lovin ka mu thu chu ka soi ta a atuk lama bo zui tur le buk po in suan hnai kan titluta ani zante alo rei ve ta boka chhun lama kan wak ha bok nen mutuma kan in tin twa lai chuan ral le lam muala chuan an ron kuk ta chuwa maya umoya chuan tu man chhon su rammi an ni chu atia ngai sak lem lo chuan kan mut san ve maya thom dang engma hriat zui tur po a om chuang hleilowa zing chaw kan ei kham chuan kan ken thei ang tok tok chu kan in a sema nimin lama ka kalna lampan chuan bor zetin kan in zui chuak ta a kan bor bok nen kal khan rim zon lo thei si lo kan kal sot lo nge mai engemati ti in ka zong ka na chak chu kan chuak phei ve ta hrama umoya chuan ngoi te u helai chu ram ser mual ton tir awa ang ve han thlir ve te u hei kor kam le lam hi chu thing le mau ni a tuna kan omna hi chu thing hmun ngo ram tuk lo ang riau mai ka ti sazuk nu chu khoi lai vela moi chui top ti in min zot ngala kan pia mol so ni mai hetiang la ya hian tui that na deuh zongila ria buk sual na tur hmun rem kan zon vat lo chuan kan in pe man lo palange tiru in ngatila ram ser ani le ni lo chu kan la hre chom mayang ka ti a buk sual na tur hmun rem tha le tui that na deuh zong chuan kan wak dar ta a thian pasiama chuan min zuya ka sazuk chui top na mual dung chung lam kan thlen phei chuan hmun rem tha zet oma tui ero a hnai lutuk lova a hla hran lo boka korkam tui bula om zong tho an thak du baka a hnong bok nen du le tui chu mawin kan la anga ni mai ti in perte te chu kan han sat fai thuak thuaka thian te kau nan an wa hlat ma in thian pa han kuk fak te nang o tha deuh ka ti a thian pasiama chu ngo chung khok rum rum khop chuan an kuk lia lia maya azona voi thum ngot akuk nu chuan thian te thom ngai changin kan ngai thla a rin lo deuhin hmun tin mai atang chuan an ron chhawn ta chuwa maya khai a ati chi lo top mai ti te ikir phei fatila kan lo ngak mai don nia hetiang chuan kan in chhon fu thei chuang lawang ti pa chuan kan phei ta ngala kan in nga na kan thlen phei chuan puya chau alo la oma ani hi chungoi reng mai soile relang ang pom top chi pathatak hi ani a kan thlen phei po chuan min lo bilem hleilowa zon nei ang main kan bungrua vel chu ala thlek kwal du du renga enge ni ta zon nei wang ve thenghil te omem ni kan ti chuan ngau sarep kan da na pate kha ka mu hau lo mai atia kan han zon ngial pon kan muta si lo amak mange kan thenghil ani lo mo tia kan zo la chuan thenghil lo ve
keima nge in ka phe lom ka bek bula hian ka da nge ani ati box si kan zong be dong chu khoi nge lo thu chol ula korte tui khu ka zuk choi ange chol ha la lom le ti pa chuan chempui nen lui kor lam pan chuan ka chuka rotha lian le chang kha deuh pahnih chu ka sa ta tuida khatin ka phor bel boma ka chho le ta a thui po kala chho lo ka chuk lama ka kalna tho chho le ka ni a ka chuk lam khan ka mu hau si lawa kan sarep zon nge mei chu fel takhian per te kung ngengin alo om fel at maya chang ela kan bil dan ang chuan alo la om thlap mai kan khai ka nga kan hoi kwal vela engma dang mu tur om lem lo ma se hetiang thil hi chu lo wa lain ka hringun to a engwaka ka ngai lem lo kan lo wa laia kan chafun le kanu em kan mabaka kan chhop lo bo dei thin le kanu em mau le ra lo in khai thin te kha ka hre chuaka chhun chafak lawa tlai thleng kan bun hnu a kong laia kan chafun kan char thin le kapa in lo mia lo tur min fia ani hi ram huai ho fiam thu tho ve dan ani hi ti a enga ma kan ngai du lo awangin kar khat bak min ti boy pe lo reng ani ti te kha ka hre chuaka khatianga khan ka ngai het mia mai ni ka chen te bul ka han thlen chho chuan midang po an lo thleng ve che a umoya chuan kha chu tinge khalama tanga iron khai chho ngota ti in ka sare bom khai chu mi lo zota a hei alo lum thla alo mole enge in kalna lam chan chin kan zon pheiram lampang muala son ria buk sual na rem zet chu siamanen kan hmu asin tui ero choyanga yang ma se mauton ni vel chuan bukota alak thei tho bokang ti in min zo dil chut ma chuan ka soi thuaya adik tak chuan kan sare bom chu lum ngai na a om lo hrim hrim ani ka charna ang thleng thleng phei chu a thei lo hul huwa lang thian pasia mangai thalo la chuan miron en he huwa a ang deuh zuaw chu kamit main kan khapa puya ero mi en deuh ho chung chuan angoi reng thunga midangin ka kalna lama a tha ti om heklo kan hriat lampan chuan kan in ak phele ta a kan thlen phei chuan buk sakna kan tran ngal mol mola a thenin tuilang na an buai puya thing ro te fam khomin atul ang chutu ma in phut hau lovin thok tam lo bik ni hlau em in mongvom ba ani om fashion chuan kan che sau sawa tran rual na chuan kan in dai boka kan zo ta thuaya umoya chuan yapiang chu ram wak ro u buk nga pa in sarep na te kalo siamanga kalo ur mai ange thing ro te in du le in ron hol ho mai don nia atia ani chuan khoi nge ram chuan vel pa in savazan riak te kan zong ange sakhi sarep ringot zong anin om to lom le ti in ka in siama thianga le puya po chho ve an tum boka so ma ero umoya kalo om puyange ti in buk nga ve atuma thian pasiama chuan karon zui ve don che alo ti vata ti chuan thian pasiama nen ramril lampan chuan kan in zui chuak ta a thianga le puya po kan chaklama mualdung zo chho turin an chuak ve boka thian pa chuan engtin nge kan thil zon kha itui choina lam de atanga iron ken chho theya umoya hne na la khan aluma niang itive ringota ngai to chiang se chu lum ngai na om lo ti an hre nge om sia makkalo ti kherasin soizui khai du lo mel ema kangoi tamai zo kani aron ti tange nge a ania lom thil ho lam mai maya midang ti phok le ka du lo wang ania khatiang thil te kha chu hetiang khoparam ril le ngo dur tha hi chuan ong nge tura ngai ro tun kuma kan lo kan wa lai khan hetiang hi ka lo hre to thina lom ti in kan thil ton te chu ka hril ve a khai o chu tiang thil te chu kei ka du lo zong takani umoya po khan ram ser mol ton tir a ang kha atireng ani kan lu thuk deuh le ngala thil ti chi ani don em ni ka hrelo le thing mun kan lu tran tira tang khan aram bo ruak po hi ai nang chia lo chu ania lom ma se ngai that lo na tur eng ma lo ma mun le thing mun chu adang ve bukang chu tiro in thenila nang thlang lam atang hian kan buk po tur khan iwak pheanga ke in chaklam tlang dunga tang hian karon po pheange thom ri le I mu chian nge thila lo chuan silai met per suang che abeng le meithe ni mu chian chin chau ikap donia in ralpal hi thil poi takani a
phim khur hle ang che ti in ka cha a kanin then ta a tlang dunga chovin mual dung kham phei za lai zel zo in buk lampan zong chuan ka kalta a ni po suk chen velin ala talawa thing mun ngo ti taka leilam ero athim deuh khung to a ma se a thel nom em awangin khmu po ala toi em hran lo katlang dung zo chu korte in alo zai chata korte kan tura kan chuk thla chu ka tol thlu a ka duai chak le rangin korte ka thleng thlapuat maya na thel ro atam boka pem le na engma ka nei lem lova thom ngai thla in kan thu wanga ma se re tlok tlok mai si vashi thlakhong ri taknial po sia tur om heklo ka thawa kal ka siam tran chia ti chuan ka chaklam korte kam ka kai chhona turlam zo ka tang chuan thom ka hreta a kan hoi chawa korte thuk ni lo ma se ngo chung thim deuh khunga chuan ka mu chiang thei lok lova aron thim thamap map maya a perte ton chet po ka mu theya sanghala ni mo tiril ru chung chuan van var zo na lo thlen hun ngakin ka lo tin ran maya karim a hriange ni ading ta chut mai ma se karim zong a hrelul lawang chahnut lai lam to a kor ruama le ngal chuan thlifim po chuk zong hlirin ani a thot ni entiziange mo adin tak reng le ti a ka ngai to ro ro lai chuan ka chak lok ka tleng thak na atanga hlam som ni vel bor a thingluang in kham zuar mai chu ron tleng thatamaya arangin ka tleng thak na lama bok chuan ka perkaya man mo zetin kalon chho zot chot mai ni min ron delang ti hlau em ma chho ka ni boka ka chak nge mai thin phu zoi zoi khopa ka hlo om chhun ala ni hia lang ma se chu mai alo lani ozong lo sangal han nguk hok dot ka hriat rol chuan thingluang chuan mi pel thafua maya a lerlam chuan mi ron hem do ne moti in kalo kun boka ma se mi ron thlen ma chuan hrui vai koi ang mai in a le lama koi phei zoka a ri thlahum hum maya na thel po aleng chum chum maya makkati e mawang chuan thin phudup dup chungin ka torchlight ka phora ka zuk en ta a thingluang e mokati kha thingluang ozong alo ni lo ka phuchiang lutuk chuan ka light le ka silai po ka thlau lo chawani rul pui lian em mai chuan sangal chu alo muam tut maya akelam alo la leng ut mai le ngal tiang reng rul lian kala mungai lo ka thawa mi mana ka khur ti ngal der maya ka en lo ngam bok si lo ka en ngam chia bok si lo makti le rap thak ti tak chuan ka thli renga alen ziamol mai chu ka oi theilo hialani ka ham hai lutuk ka har chhuah meu chuan alo do zo trep to a among le ke chia alo lang to ani adol zo hian mi ron be sei mayangem han ka hlum rual ni pon ka hrelo ka silai te chu ka sit ngoi mai ni adol zo ta ashoka andol kal phei rul mai te chu ka rap kher mai khur der chung chuan kantina ma se duain ka kut chu a khurna sama mani rul hlau chi kalo ni bok nen ka thidang lo chu makka inti hial zo mon chang in kalamaron hoya a thep deuh suai ni hian ka hmu a karil rupo har fim viau to ni kan inti pachang luya ka hmu tir ang em kha chuan lian to lo na a lian tak alani tuitrin ai chuan ala lian nge yang a sangal dol omna zon phei chu sangal pumro thlalang kulin a puar bik luah maya kalampan zonga aron in her chu a sei tham boka a thil dol omna chin lulam zong chau po chu kabula ron thleng thuak ni in ka hria a puar wang nge a duang chuan a che hlei thei bik lo ani nge yang aron tleng chho tur chu a tolh let le a aron hnai chho le truala uluk em atinin ka silai chu ka hmet per ta a alua tak chuan ka kapa thoma chhuah ve tlat mai a hram ruai ni mai hian ka hria an tal vel chu thingtuai vel mai chu hnim kan rap thlu ang mai hian amam puk mai ni hram deuh ruai chung chuan thlang lam zawng in a tleng thlata a ka tha huai mai ma se ka thakhur ero a re hlei thei der lo mong chang in ka chuk thla a thakhur zoi chung chuan korte kam le lam chu ka per kaya buk lampan chuan engdang ma ngai sak lovin ka chuk ta ni buk ka zuk thlen chuan cho e mi lo ngak reng to ni in min lo en phok hru hloma engemaw thil dik lo chu omani an lo tit hre hru dana engei ka a isilai ri kha kan lo hria asin
mihring mang ang na tuar tre tuar ri kha kan hrezui mai boxi a kan ngai thalovin ronzon che kan lo tum me kasin ti in thian pasia ma chuan mi lo chiao au wata eng ni love ka tha e in rila tam to viau ang a khuwa in min thim hnan ta si a ka ron kal chak thei lo lom mole cho ei pa in kan soidon nia ka ti a thian pasia mala chuan I thatak zet mo nang le nang lo angin I hmel te kha adang vekania ti in min ngai to azia po hmela alang vekani cho te ei phatila ka hril don cheunia ka ti tak ta wang chuan cho ei kan siama thiang ale puya chuan vashit pahnih ve an lo kapa thian pasiama pon leikap sen lian thadeu alo kap ve boka sakhi sarep le vashit sa ba ka leikap sen hem min nen cho ei da tuidu nge mai umoya chuan han soi phong mai la kan ria na hi ka du zong ani lo top mai aron ti chuak ta a enge ni chin chuan I ton reng khatiang khopa patling mang ang rol kha kala hrengai lo na tak tuar thitur treri a kangai nget mai sin nangma tura ria kania kalong somanen min kalsan nu a kan thil nen ngai that lo na hli rin kalo khatasin atita a ka thil ton te chu akim changin kan hril ve hloma rap thlak ti chung le oi lo mit meng in polin min thlir ani ber ma se puya atong tlem ber chu aron tong chuak ta a ke chu ka ngai dan le share druk adik ni in ka hria aron ti bawa zona mit meng nen kan en thapa umoya chuan puya ngai dan chu ka trom puye chu wangania ka ngai that thei lo voina min kalsan ta ka tang khan ka oma nom thei reng lo maya sarep na tur siama ka boy em lain ka minga miron ko tu hi anom tat maya so ma thing fama akal lai ania aniron ho hian min kowe moka ti zoka min ti zok hlau boka iwa fom nga ma ve ti a kan hoi chuak chu tu ma mu tu reng an ombok si lo makti tak chung chuan ka beng chheri ani nge ka ti taringota tingot miron ko nun le ni chuti lai chuan so ma hi aron thleng che a tinge min ko vaka aron ti tamai sia kan han soidun chu min lo ko ve ni in ka han ngai to le ta itui choi kong atanga sare bomiron khai chhongot po kha alumaniang iti takna a lum ngai na om lo reng puya pon amun oi lo chu thoshan ka dana atang kha chuan a zuang chuak ani ngot lo chuan mun danga omson ngai na om lo hrim khoisan tu anom ti achiang ani atibok ma se ma hian a soifia ta a chumilai vel tak chuan ania mang ang autre thom kan hria tak he ngo hi kala hrangai tlat lova kan khoram ser chunga kan lut ni in ka hria thianga puya nena in thil ton kha han soi ve le te atita a thianga chuan khatia puya nen kan in chui chuak ta kha kan pia mual dung so tlang lam zong in kan zo chawa kon mual dung in sut khom na mun zol kan han chuang chuaka mun zol phar thazet alo ni a ma se mi hring thom kan hria a ram riak ve dang an om ani ringin kan pan phei ta a an tam hmelin nu nau te nen an ni amat ni hial ni an soi ber hrefak theilo ma ila an ri noi maya ram riak chu an ni theilo naupang o nen an ri le lo si a makti takin kanin en dun le ringot thina kan pan hnai zela thom la chu kan hria tir anga hla kan hre ve zel maya kan hriat lo hlanin ni po alo tla der mai tirngot zong adik don hau lo min hroi bo thei mai don ti in kan ron hosan taringota kan ron chuklamin vashit rual ria na kan ron hufua kan ron kap ta ani puya hian musepin na kapa pahni an tlanga la ke ve chu ka mupui thun lai chu phor buai to lovin ka kapa an thlo dar vek ma in pakhat ka kap thlale hlawani mual zol kan chuan chhuat na hnuai loka ani a an riak ngun hle ni turani archiara ek ling khom ang mai nan ek po tam kher mai achek siam na ri hloi tham ani adu tan chuan ati a chote kan ei kham tlang ta boka kan han in sing safela buk tu ala mai pui a in zial kan zu a vashit puwa sa pakhat chu I hem minang uti in mai puya chuan kan hema umoya chuan kan soitak angin ke chu ka ngai reng a tha theilo tuna te hian min thlir reng tu an om tlatin ka hria ati a puya aron tong chuak ve ta
kan khoram ser chunga alom kan om ke chuan ka hreto valu paho nen kan va reng in kan buk ma sachin bak kha kan la thlengai lova ria buk po khatianga kan sangai heklo heram hi kal ka chakna arei to a ma ni chau chuan ka du bik si lova nimina tangkhan heram hian tum dang zong ain min hip le zwalani kan lut taro ro boka a top thlenga wa chho vek ka du ani aron tita trong ve tuma ka an zuaw lai chuan lung thilin min ron vom tamaya buk chung te phei chu ari truk truka kanin en ho loma chuta chakle thanga tang chuan an ron kuk chua chua mai kan chaklama tang chuan lungpui ron lum hum thoma lo chua ka thiam pasiama tho thut chu tlan chiat atum ma in kaman vata tu ma in tlan san su aron lum thleng lawang thom ringot bak ani lawang puya chuan aron ti a aron ri thlarum rum mai si a tlan chiat mai chu chak om takani ma se kan bul aron thlen ma chuan thok le khata are muk maya thom dang ngai thla in kan ngoi thapa are hian are tlok tlok mai ani puya chuan eng thom po lo chuakin ron ri ma se tu ma chi ai lo tur rammi te thom siam le min ti thaina ni ti in shadon nia atia kalorin ruk dan chi ani puya hingoi choi hle ma se a huai sen ka ring tlat reng ani trong tam lo le uang mai lo tak palu lul le de khir ti to chu ti tlut mi le du lo zong le ti to lo chin po ti lo bur mai mi ani kaloring rusa to renga midang an phok hru lai pon zam me le chi ai me la put chin ei lo ani ka ton than to ani a are vele mayang atisam e ta kan vashi them lai bop chu bal tha in a ei ta vel mai maya ei ve tuma kan ban chia chu lung hi aron thlok ta fur maya koitia zet turin lungin min han deng thoi thuak mai chu hlo om du takani a hlo om em awang chuan buk chunga kan tlan lut wata buk bang chaklam te chu ron deng ri dot maya kan ngoi thapa lunga min vom na chu are fel chia ti in za em mai hian nu chang o an nui khek or maya thian pasia ma chuan a rap ngang aniang kabana miron vuana mi merna kher mai buk kota kan mei pui che bula chuan a ron phun ri sur tamaya umoya chuan an bia aron tol le truk mai kan mei chem khi tuine mo a ayania athudum run mai aron ti khur dara rang takin puya chu silai nen a zuang chuak nga la silai ka chu ve man lo awangin chem pui nen ka chuak ve nga la buk kota chuan kan ding dun chat maya kan meilum ai tu chu min hnung chan zong hian a lo thua mei enga chuan a lang chiang kher mai apalian hau lo le ngal thian te ho po silai nen an ron chuak ve nga la puya chuan tungei ni engei du ti in an kawa ngoi ringin muang chang hian a ron dinga kan lam a ron hoita a pitar mel chhezet zang kul khin khen chu kan lam hoin a habal siu seu chu a ron then thu maya a mel chu rap om takani asam thur hreu bum mai le a mel ru hlang vunin a tuamang maya a biangki rut mai te chu rap thlak du kher mai thinrim mel zeta kan lam ron en pa chuan amit meng pong hlit chu arang ruai maya enga nge ka arin lo tal aron ti tamai puya chuan hi arani kan hre nem ramwa kan nia asa kan ei du ani mai ti na lo changa ka ar chiarami ka thu lovin pali ngot in lo tala in chak lawang heram hi chwa san rang ro u chuti ani lo chuan damin in hole to lawang tia soizo rual chia chuan silai ari dota te ruai chung chuan atluta a ma se lei ade thlen ma in abo mak maya thianga in sho sari ka hriat rual chuan ama ka ani ti ka hreta ngala a hmel mol mai chu ka mitthla a cham reng maya karap tak zet ani ruwa mal lian zet hi aron tleta phuar maya thli aron tle vuk boka kan mei si te chu a chem dar chuaya khopui ri dur le trek te zuai kara chuan kan in awlong longa kan sarep te chu thlam chunga kan suan luta thingzar han tliak ri le thing tlutur han ri tra mai te chu rap om takani kan buk aron vonge don ani hi kalo ti ril ruk te chu kan buk chaka chuan ain vori dup maya tun trum chu aron voto nge yang tiril rengin ka oma ma se aron voder lo
kong kabula thiang chu tre tuar maya enge nita kan ti vata pon lam ko pa chuan enteu atia akhur nga lok maya pon lam kan thlir thapa ma se thim mawangin eng ma mu theilo kolaron phe zuaya chumi enga chia chuan buk kot kan mei chemna chuan kha pitar nge mai kha kan lam hoina lo then thi su maya abula chuan karul pui mu ai lian fe mai hi alo tak ur mai bok rap thak takani kan pitari chu aka chua ka moi lo khoparing hian anui khek or maya kol phe chung zoka mu ma ni ila arap thak mani anui ri ringot po mur sung na thamani tlat si a kolaron phet eng zuaya po chuan mu tur om le to lo akap tu ber thiang ala akhur dur to mai si a amit meng te chu hlona awangin ameng a ruai maya thli le ruah te chu fel fai in thok le khata a han dua ka ma se kan bu khwal vel chuan sakor tlan ri ang mai in a recall truk reng tamaya kan thian pa thiang amang ang au teri chu arap thlak du kher mai min chan ru min pui ru ti in a au ruai tamaya ameng a vek mai boxi kan han soi thin meng rang ruai chung hian min mel runa kha local le to ania arap thlak lu tuk ti na tal buan maya pani pon kan chel ne lo lamani engmo eng thil nge ni a tin kan han zota banglam le kong kalam te mel run chung chuan kha in hnunga kha om no chuak ro u arap thlak lu tuk ti ringot chuan rak teng tung me ti ngai na dang om hek lo kan din huala kan veng ta top maya kot lama la an phun sur mai boxi enge ni po shed lo la chu bu khwalin an in ri truk reng mai boxi thom omna lama piang chulai tin kan chun thina eng ma mu tur om hek lo kan chun en lo na lama pianga anin son zel mai boxi kan han kal san deuh hlek la chuan thiang a chumang angin a tre teng tung zel mai boxi a amang an thlak du kher mai thom te chu re fel chia no sen lung chelu tuk tak mai na ron trap ve ta thunga benga khorin tiril zong afan kne kher mai thiam pasia ma chu kan mela a hlau hle ti ka hret mai meng phok hru chungin alo khur zoi maya thiam pa hlau reng su o engtin ma min tina thei hlei nem khuwa waranga a re vek mayang ti in ka thlamwana puya zong a poisa lo hle ti hriat zet hian zial alo zhlat maya umoya le soma po an hlau ti a hriat hle na a an la in ti pachang thei khop mai no sen trap po a zuai tana ma set patling room ri in a ron thlak ve ta thunga bukhwal vel chuan a room hur maya tikhan lo om ula khoi nge heti tak maya thlabar mang anga ka thian pa an han siam chule kan hel ve thunga nge ti in puya chu thawa pon lama chua arwal ta maya tunge ni phiang sen chule ron in lan ve ta che ngam le ngam pasal tha ka ninga ti in puya chu in hrau saku kuk maya buk chu hel kwal ve ta thunga in hrau sapa reng chung chuan avoi ni na hel chuak trep ti chuan aridopa puya han room hmut ri chu ka hrezui ngala kan kawa min chang reng lo mai rang takin ka tlan chuaka a room ri ka hriat na lai chu kan ena bok khup zonga alo mureng chu ka va mu a ka pan hnai vata ko mol pa chuan ka poma amar kan deka ala thilo ti ka hriat ve le buk chunga chuan ka pom luta a kolpo aron eng tran to ani nge yang thom le phun ri te no sen trap le nutling le pachang rol nen mangang out ri le nui ri war te chu ari noi maya thianga ero amang ri le lau thabar te chu ana kian san to a ngai to om le boy pui ngai em ani talo puyaron har hun chu kan ngak ta thapa chuta atop nan ti ni om fashion hian kan buk chu ne so zet hian ron soi ta lop maya achim mai done mo kan ti hnu chuan a re ve ta rama khwa po avar chiang ta savasham nak ri te kan han hriat le ta ka chuan thla po amuangin ka thoveng sot mai puya po aron room deuh tra kan han ko vata aron meng chuak ve ta ngala ron thut chua pa chuan a tukhum chu atwai nawa kalu chu awa han na kher ve engtin nge ka om artia
ka hmu dan te chu kan hrila ani tak mo ka hnung lama tangin min va thlu ani ber chu ka tukhum ron hit mup kha ka hriat chhun chu ani mai thianga enge an khua var to em ati chui ngala a that thu ka lo hril vata khua po avar chiang to e ngo chung hi ala thim mai chaw ani ka ti a zan lama kan thil tonin zir hek lo che chang pe le tho thang thatak kan wang khop mai kan kim ki deuh tham ni mai in ka hria rong bol ka tana puya chuan mi ron poya toma lo om mai ro thil har sa ni lo hi ka ti a midang la che chang thangam om hek lo ho mai an du thu an soi ta hloma umoya chuan hetiang reng reng zong thil tha ani lo top mai upadu lo le ser ani a heram hi kan chhuah san vat a thaberin ka ring a ron ti chuaka thianga po in ria le adu to lo thu le ho ngal wang adu thu a soi mol renga thian pasiama le soma ero an ngoi renga an mit meng le mela ero ria le an chak lo ti alang theya cho ei lai chuan umoya chu ron tong chuak ta a engtia nge kan tum don ria le chu kan chak to lo tlang vekin ka ringa heram hi chhuah sanila mundanga in suan jok mayang u hem hun hi zong ka du zong ani hau lo mai ti pa chuan min met kwala thianga chuan ke zong mundanga in suan po ka du to lo honal nal ka du ani kha peter kha ka mitha a cham reng mai in mu ve thei lo mai maya minin siam chiat khum na sat dan te kha damini ho to lawang te min tile ngala kala ho thei lai hian ho vat ka du ani kalau kap kher kha chu poi ka ti tak zet ani ati vong maya ala hlau hle ani ti hriat takin ala tong khur dar boka ama po ala chiang lu tuk lo ti amel ngai amel le ngur thin dana a hriat ameng dul rui maya enge mor hleka po aphudura ameng doi dui mai boxi a khongai thlak tak zet ani inti dan ani mai ma se ke chu la ria nge ka du ani kan ramwa chan ber po anu kan mu ve chau ani sia saka mumal kan la nei boxi lo ho in du ani pon ka dem reng lo cheu ria la du pakhat tal inam chuan kala riak le du zel ania katita a puya chuan ke po ria le kala du e ke aya do izok hlavin ka ho don lo reng nung lama tang ka beye te min ti khang langa ka tlom ngai tak zet ani herama hanwa hi ka chakna arei to boka thurol pui tur ka nei ta boka ka chol san don reng lo at lo ti ve boka so male thiam pasiama po in ria le an la huam thu an soi ve boka an hlau thu ero an zep lem lo so ma chuan ni zan thil kha ka voi khat ton na ani a ka zam em a ka hlau zia kha zep ka tum lo ma se min tlom hne dan em kha ka tlom ngai tat mai ka pa hne na hlau wanga ho ka ni thu soi ai chuan a kham phaya ho ka thlang jok chu wangin ni zan ang mai maya ma chon to lo turin ka intiam ngal bokani atia thian pasiama ero keman ho nge turin kan nor lui tlata niruk chunga kan ron ho ta lo ani chuan ka pa hne na kan chanchin hi hril turin ka du che ani ka ti tak tlata chuan hre chungin arem tir thei sha ma umoya thianga le thian pasiama chu ai kham chuan ho turin an in siam ta a siama chuan thian te phat sana ria ka ni ka in ngai ni ka riak ve le zawk ange ka som chhuah ini boxi a ka ho san le dei che chuan I chung te ka hmungam lawang ti in siama chu ho adu le tatlat lo mai